A hmasa berin kan en chhoh tak tak hma leh kan ngaihthla chhoh tak tak hmain Vantawng Official a la subscribe lo te kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn i aw. Burma lama kan unaute ralthuam keng te, silai keng ho te an inkap nasa tih kan hria a, an inkap nasa khawp mai a, chumi vang chuan Mizoramah pawh raltlan kha a rawn awm leh phah viau mai a ni. Amaherawhchu tunah hian an haw kir leh tih te kan hria a. Vaphai leh Saikumphai atanga raltlan kir leh te eng nge ni an chanchin te hriat chhoh te kan tum ang a, tin raltlan te zingah khan tui tla te khan awm a ni. Tui tla kha pali nge panga vel lai khan awm a ni. Khatiang ang chanchin te kha eng nge tunah hian an hmu tawh em nge an la hmu lem lo tih te kha ngaihthlak chhoh te kan tum ang a. Hemi thukim chang hi Vaphai Branch yma President Pu Zadingpuia hnen atangin Call record te a bul tanga tawp thleng ngaihthlak chho te kan tum ang a, tichuan sawi zui ngai lai te a lo awm a nih leh kan sawi chho leh dawn i aw. Aw, a branch suai meng khan zirtawp nia te khan kan han zawng leh maw? Phai branch suai mai huai hawt khan tin tui kha la tam lutuk a, hma sawn har khawp mai a, a mipui nawlpui anga lui dunga kal chi pawh kha ni lo va, tui thiam bik Mi panga te kha life jacket te nen hmanrua tui hleuhna hmanrua te nen khan kan intir thla a. Chawng. Tui a tam a tih hi tam lo thei a ni vak lo ni. Kan hriat theuh angin ruah hi sur nasa lutuk a maw? Sur nasa tak a ni. Hmun hrang hrangah bang lovin ruah sur a awm a. Hemi vang hian lui tui te pawh hi tam lo thei a ni lo ni. Tuna rawn sawi kha tui hleuh tur te pawh hleuh thiam an ngai ni, hleuh thiam tak tak kha an ngai ni. Tui khawram thil te chhuah thleng kha an zuk zawng thla a, kawng lui kawr tawn tawn kha Burma ram lam leh Mizoram lam tawn tawn ah khan inzar pharh thla in tikhanin an dap thla cha char char a, an hlawhchham kha tlai lam dar nga bawr vel an rawn let chho leh a. Tichuan, inrinni-ah khan kan naute bawk chuan zawng chhun zawm leh a, chumi an hma bak atang chuanin Farkawn kaiah khutah Camp Victoria kan tih mai CNA te camp bul thleng kha an zu zawng thla leh an ni ho khan maw? Tichuan beidawng bawkin an rawn hawng leh ta a. Pathian ni khan Farkawn lam branch te chuanin a tui tla zawnna a kharna hun khan lo hmang tawh a. Ni branch pawh hi nia helaiah Vaphai Saikhum phaiah hian a tui tla pa te kha rawn innghat an nia vang khan khatiang khan hun han hman kan han tum a. Nimin kha a chhuk thla ila kan tia kan VC te nen te kan zuk kal a. Amaherawh chu nikhua in min bum ro ruah kha sur nasa em em mai a, kan zawng chhun zawm thei ta lo tin a chhungte, a pa te pawh kha zo khaw thar lamah an lo hawng phei bawk a. Tiang chuanin a kharna hun mumal tak pawh nei thei lovin kan zu zi kha ni ta deuh ber mai a. Keini lamah hian kan khawram chhung a nih chiah lo vang khan lui tui thiam lo tan chuanin zuk kal thui theih kha a ni lo va. A buai thlak em em a, tui hi a tam em em reng mai a, ruah a. Hemi a screen a kan hmu atang te pawh hian tui chu a tlem zawk zawk lo khawp mai hi a luang dul dul mai maw? A san pawh san ka ring a chim chin a sang ang. Tlak reng avang hian chungte avang chuanin harsatna kan nei a, tui thiam bik Saikhum phaia kan naute leh leilet lama ral rawn tlan te khangte pawh khan tlawm ngai em em mai a. An ni zarah he lam kaiah chuan a i a awm beisei awm tawh lo e a tih turin ngaihthat na tham kha chuan kan zawng vein kan hriat ni lam pawhin a he lamah chuan awm selang chuan kan hmu ang tih kha an rawn thu rawn hawn a nia, an zawng uluk em em mai a. Chuanin a kharna mumal tak pawh nei hlei thei lovin kan raltlan lo buaipui lo ngai nen khanin kan zuzi ta a ni deuh ber mai a. An la hmu zo lo tih kha hriat a, kha a kharna te kha nei an tum deuh ni awm tak a nia. A zia lo khawp mai, tui tla a a ruang tal te han hmuh te hi chu an chhungte tan pawh a ruang han hmuh hrim hrim kha chu nge rilru te pawh a dam dawn a. Hetianga a ruang hmu miah lo a han bo hlen tawp te kha chu an chhungte pawh an khawngaih thlak khawp mai. Aw ni e, khalai kha chu in dinhmun kha hriatthiampui awm khawp mai a, a chhan chu raltlan tam tak A hma ral tlan in lo neih sa te in lo mikhual sa bakah tun hnaia rawn ral tlan a kha a vai khan engzat vel nge Vaphaiah khan 700 chuang a ni maw? 756 khan ni maw? Khang kha khawtlang in in buaipui an ngai nia, tui tla khatiang ang in han ti zu zi deuh a pawh kha Pu Dingpui in thiamawm khawp in ka hria in dinhmun ka ngaihtuah khan maw an ni pawhin a lo la na lo sela tha in kan hria a. Tichuan khang tla te kha pali lai mai khan nia an mahni kha chiang tak pawn in zuk hre thei ta lo a ni maw? Hre thei ta lo a nih ber mai. A pakhat zawka kha chu Zokhathar lam atanga an rawn buaipui bik a kha chu a hming kha Aw bat lal hruai tluang a han tia maw? Kum 19 a nia. Kha kha kan hriat chian thei chu ni mai maw? Kha kha zo Zokhawthar atanga tla kha a ni em? Aw aw. Chuti ni chuan nangmahni khami Saikumphai Tiau, Vaphai Tiau a tla nen kha chuan pangan ni tihna tiraw? Aw, tuna ka rawn sawi kha Zo Zokhawthar mi helaia keimahni CNDF camp atanga tla kha ania maw? Tuna ka sawi hi. Zokhawthar kaia tla an rawn buaipui kha chu a ni lo. Kha nen pali tho ni chu keimahni khaw kai a mi. Zokhawthar kaia tla nen khang kha chu an la hmu lo tho a niin ka hria. An hmu lo vek tihna a ni maw anih chuan. Tui tla kan hriat theih chu pangan ni tihna a nih ber chu. Kan buaipui tak leh helai kan keimahni kaia CNDF te inkahna avanga tla kha chu pali khan la ni ta reng a maw? Ruang an rawn zawn tak khulaia tla kha pakhata kha Zokhawthar mi kha a ni ta maw? A pa ten an rawn zawn a kha an rawn a ni ta. Midang kha chu An sipai man te khang kha Burma sipai an man an zel tang te khan in kan hria an mahni pawn in hre thei lo a maw? An darh nasa khawp a. Chuvangin pathum kha a zan lama Pathian ni zana tla an hriat chian leh pakhat kha thawh tan tu ka tla leh an hriat chian khan ni mai kha mite pali kha ni maw keini kan tak a ti mai la. Aw aw aw. Chuti ni chuan a awmzia chuan kha buaina kaihhnawih tuna an inkahna CNA Hualngoram HPO leh CNDF te inkahna avang khan kha buaina avang khan mi panga in tui an tla a, ruang hmuh loh vekin tikhan an awm zui ta tihna a nia tiraw? A zia lo hle mai a. An awm hle mai ang pawh ni sela khalaia theihtawpin chhuahna laia kha in fak awm khawp mai a. Tichuan, Pu Dingpui tunah khan raltlan khalai boruak hrim hrim ni min leh vawiin lam report tlangpui kha min han pe leh thei em? Aw. Niminah khan kan VC te nen, MHCP te nen emergency meeting kan han nei a zing karah khan chu chu Saikhumphaiah kan VC te nen kan zuk chhuk thla a, CNA te kan hruaitu lam te biain khatiang khan an chhuah phei a, an haw phei theih dan tur kawng kha kan dap a. Tin, inrinni khan Sub Headquarter yma kan hruaitu te Champhai te helai kan harsatna hi min rawn hmuhpui ula a theih chin chinah hma la ho teh ang u. Hetiang ringawt chuan thil a fel dawn lo va, tin kan leilet lam unau rawn ral rawn tlan te pawh leilet buh phun hun te an lo ni chho tan a, leileh hun te lo nia. Hnathawk thei lo leh hnathawk ngam lo an awm ringawt a hi a fuh lo a, tin keimahni Mizoram lam pawh silai muleng karah hna ṭiau kam te a nih avangin hna thawk ngam lovin an awm hlawm a, silai muleng tawn palh leh eng emaw bomb siper te pawh tawn thei nia vangin tiin kan Sub-Headquarter yma hruaitute yma khan kan va ngen a rawn phei turin anni an rawn phei a President hovin tichuan anni te nen khan CNA Headquarters lam te an hruaitute kan be pawp a, anni pawh an lo fel khawp mai a, Helaia inthen ngai ang ang te kan han inthian hriang a, tihfel ngai awm te tihfel tur kan la nei bawk a, chungte vang chu ania min lo nghak lawk ula ni hnih khat ah kan intifel mai turah kan ngai a, chutiang hnuah chuan an rawn hawng phei thei mai ang an rawn ti a. Tichuan Pathianni kha kan han ngai chang a, Pathianni zanah khan a naktuk thawhtanni a hawng thei tur ang khan mi an rawn hrilh ta a. A lawmawm khawp mai beisei ai hma. Chuan niminah keini Vaphai khawtlang ten hma lain kan zuk chhuk thla ta. CNA lam te pawh kan thleng thla har deuh a, a mang ang zawkah khan an lo tang a, an la rawn hawng phei lo tih khan keimahni min lo Ngaihven tur khan min lo dawngsawng tur khan Mizoram lamah te khan an rawn leh kai a, Assam Rifle lam te khan rawn kai zui zel chuan phal lo a, arm tel lo khan a phei chuan rawn phei tho a. Saikhum phaiah te khanin kan pu ten yma hruaitu ten lo kal dawn a tih khan min hrilh sia an rawn kal har chu kan han lam dawn te khan lo tia kan thleng thla har deuh kha. Chutiang khawp chuan mian lo ngaihven a, kan thu leh hla te an lo ngai pawimawh a, CNA lam te pawh an ti lawmawm khawp mai a. Tichuan kan han kha hawn theih a nih thu kha information ah kan han puang a, kan han au a. Tichuan niminah khanin chhungkua chhungkaw 24 kha an hawng phei a, a member ang zawng khan 435 khan hawng phei a maw nimin bikah khan chu chu helamah Mizoram lamah khan Assam Rifle ten an hming an lo ziak lut ve zel bawk a an khua nen tichuan lehlam ralah CNA ten an hming an lo ziak ve bawk a an khua nen khan chutiang chuan nimin chu kan han inthlah liam thei hlawm a. Nimina nimina haw phei te kha maw mi 435 kha Aw. Saikhumphai leh Vaphai a mi te an ni em? Aw. Ni vek. Tichuan, vawiin lamah hian Vaphai atanga awm Community Hall a awm te leh mimal ina awm te kha mi 39 vawiinah an hawng leh ta. Satrawm khua te leh Leilet khua te khitah Singai Selawn lam te maw khatiang khua te kha vawiin lamah hian an hawng leh a, tin la haw ve lo a hi an la awm bawk a. Kan hriat danin hei kan chhinchhiah hian a hawng a rawn lut atang leh a hawng atanga kan han chhut hian mi 26 vel hi heng lamah Vaphai lamah leh Saikhumphai la chambang te an awm a, tin a then chu damlo in entir ngai te an lo ni hlawm a. Champhai lama tlang te, Aizawl lama tlang te pawh an lo awm nual mai a. Tunah hian an report dan kan dawn atang kan report kan ziah luh dan atang hi chuan mi 26 hi Mizoram lama raltlan avanga lo lut phei hi an la chambang a ni chu. Khalai tak kha Pudingpui zawhna pakhat kan neih chu maw? A hma a raltlan in lo mikhual sa te kha chu an la awm reng tho tiraw? Aw, la awm reng e. Awle, chulai te chu tuna mi 26 la chambang te kha chu mi 700 vel ka mi tun hnaia aw tun hnaia inkahna avanga rawn raltlan Saikhumphai leh Vaphai rawn raltlan kha an ni ta tiraw? Aw aw aw. Awle, khami kha kan ngaihthlak chho thei dan chu nia kha report kimchang tak mai Vaphai Branch yma President Pu Zodingpuia khanin a rawn pe a. Raltlan zawng zawng zing atang khanin thenkhat te kha chu kha huana hnathawk mamawh tak tak ten lo ni ve leh hlawm a, khatiang kha boruak rawn thlen dan ni a. Tin tuna rawn sawi ang khan an awmna hmun satrawm leilet si ngai selawn tih te kha ni hlawm a ni. Tikhan an let leh kha ni a, buai tawh lo sela, buaina te thleng tawh lo sela, anmahni mamawh hna te pawh thawk chho ve leh zel tawh sela, chu chu duhdusam a ni. Raltlan te an kit chungchang leh raltlan te zinga mi tui tla kan hria kha chanchin kim changin Pu Zedingpuia khan a rawn report a, zia lo khawp mai. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.